ole ka phu chi pele Chimai hei tampabial by election kan han nei zo che ania ta chuan ZPM te in tling zo talova hemi chung changa hian soi tur te in nei chuan min han shila kan lom leang ole ka lome ni han tlin lo ta kai chuan siwam lam tur pui hi kan nga du khop maya chuan lam tam tak po om reng nga mar chu a chan lian zuang lia kan hriat tlem chaw han soi tai la pakhan na chuan emne propaganda kan melo ani ber mai tun hai hian thudik tok lo chinga in min beya chu kan hril fia zo tok lo tin hril fia na hun poi min dai lo niin ka hria chung zinga chuan pakhan na chuan Assam Rifle Rama Presbyterian biak in mun hi chu sak to a min pu vak maya kan la chu sak reng lova amaro chu sak fel der to a min pu a heyan Kohhran ru atin em ni chu khulai bela chaw ni lovin ram pum puya Kohhran mi ten kan Sawrkar min endan atidang lam em apoi ka ti khop maya aom je taka chuan he Assam Rifle chu san ram man dan tur hi Sawrkar ringotina rail kan dung lova mi pui ai o tling committee din tiang kan ti advisory committee kan dina ta chuan political party zong recognize chin chu ai o antela MNF ai o po atira tangin antel ve chho zela tin NGO po som chuang antela department sang tenen kumsang ni le pahnia dai to khan MNF Sawrkar khan Assam Rifle chu sangram mandan tur hin dan an lo siama chu dan chuan mimal emo pol emo rampek khaptlatani chu dan mang chuan advisory committee chuan Assam Rifle chu sanram chunga mimal emo pol emo ram lo nei zong pas lo nei zong hi van tlang ta na an ram te ron surrender turin ingen tiang ti kan rela ta chuan Kohhran po kan nge na mi mal po kan nge na mi mal som chuang zetin an ram chu phal takin an ron surrender to nge ti chuan Kohhran bik ne na kan indor na hi chong thum ang dewin soi taila pakhan na chuan an ram van tlang ta na ron the chuak ve turin kan ngen phota ka soyang khan panina chuan kan an meeting le khan a central way main an khin na zinga khan biak in hun po hi atelani ti kha committee khan report anita chutian ni chuan keini Sawrkar lamemo advisory committee inemo anni Kohhran laminemo ti theikan nei lo ni chu ko thu chuak nga mai hi kan ti turani ri chu ti in Kohhran po i Sri Lankan ti aziakin ko thu chuak kan ngai changtlang don ne ti in kan hrila chu chong di na ne a chong thum na chuan in Kohhran in lekha anon thenu lea nisom ni pathum October thamasa khan GAD principal secretary ne na an thelu ta chuan ko thu buai jinga khan kan biak in mun hi alo tel reng le ne mole ti in afin fiana document tenen anon thelu le ta chumin hu chuan in meeting hi kan la nei lova naktu ka kan meeting don ni chawana chuta ngai tu atura ta na kan chop mek chuania thutluk na kan la siam lo hrima naktu ka khang mi member sang som thum chuang lai mai kal khom khan he biagin hun hi Kohhran chu kan pe mai don nge tinge kan ti don ti chu an ngai tu don chau alania chuti lai thutluk na om to chu sak fel to anga min an chu atawak mai kha kan soi fia zo lo ani ber mai mi an rilru lo na to chuanin in fil fia hi don son hi harsa an lo ti thina engpo ni seng in he dan siam tu hi MNF Sawrkar khani ti chuan hemi advisory committee ina ro kan rel na po abula tanga atop thlinga telve reng an nia an telve na le an mani hova lungrual taka thu kan ti tluk pon lama politic be inan te min manga press conference te kova min be chiam mai chu a committee kal phung lo le maya he committee hianin telve zel chi pon ni don mani le ti thlengin ngai tu thei tak ani engpo ni se hei nak tu ka ngai tu tur ani
ang zong nge tluk don ke in ke soi thei lova committee thu ani anga chu kan chiat pui masa na sa ni in ka ria ani adon le panina chuan FCA chungchang ani a khunglai sil suria te mar para te soi thainan an manga ram te in le le theng zong hi he dan mang hen an chu sar vek don cheu ni an tia an lana khop maya an hlau khop mai boka ani na taka chuan FCA chorbok masaber tu bial ani a pukzinga tanga sil suri kong kan laina clearance kan nei theilo te po he FCA wanga lo nei chota a tunen kong laina te po tran tum chota kan ni a azar zo tu tur berbial an ni chung khan khati zong khan an ti thaya chu chun oi em ya kha kan siat pha boka tin man ni develop khan fertilizer eng mozat alo thlenga chu Mizoram Sawrkar thil ti ani hak lova kan riat pui na thil ron kalpo ani chuang lova hemi chungchang a hian kan Sawrkar chu fertilizer smuggling beya sum siama min pu le chiam boka chu po chu thudik lo ani a hian bi pui laka kan mai atibal boka tin chief minister hi campaign na dana bo sera wangin election commission in na takinan zilani ti kha an thedar tafak mai boka dan bo chi ang khang kan thang ta election commission hian min zil lo renga tun thlengin engma an ne na tangin don po kan la nei lova tiang chu ani a tin tun na ya bok nidi company sil charami khu uchuak takadu saka min pu a MNF Sawrkar laya kamru la tho ai tam dai kha na pe to min pu le ni hei po hi thu dik lo bok ani a MNF Sawrkar lai khan nidi company hian nan lo thok nem em zoka kan Sawrkar nan nuaya pon thok le a amar chu heng histe Sawrkar pek an ni lova ministry lamin Ministry of Road Transport and Highway na direct an ron pek an ni a kenin ti thei kan nei lova keimani Sawrkar nuai chuan aizo kapui chung phong siam that surfacing le emergency operation center chumi pani che chuan na thoka ma seng du sakta na tak vai bel setel pe ang khan min vordar le ta a tiang chuan tu na hian do ta pu na panga kan donga chu kan do zo lo kan soi fia zo lo ani ber mai chu chuan kan mel ati che ma khulaya kherlo po rampuma po mi ten min endan a he pha ni in country ani chu pakhat na ni ta sela panina chuan sum a hian kan khan lo ma an lo la house le mai a last minute ti thlengin an che dan te chu kan reveka he hian kongro lo suvio me khulai bial bi ka chuan chuwang chuan sum le pa ya kan ne lo na sa ani ten kan assessment rim hi ZPM ina vote kan mu tur kan assess hi chu adik thokhat viawa amaro chu Congress le BJP vote mu tura assessment kan siam hi adik lo duai maya anni party pani hianin kan be se aya niam dai mai vote an muta an vote kha MNF lama alut ta ni in alanga beiron kan tok ni in kan ria chu chan pakhat ani boka adang le chuan kan party mi pui kan worker te an tha thum deuh ni in kan ria hei kan Sawrkar nu a hian Sawrkar na te kan han la ve chung Sawrkar na la ka te chuanin kan mi le satha te lut lovin party dang opposition lam te an han lut chowa chu kan mi te hian na an ti deuh ni ten alanga tin transfer and posting chungchang a te po kan Sawrkar hun lo ngak hlel lo thir ve tam tak khi an be dong deuh ni te point soi ania contract na te po chu tiang tho chu ani tin han holding noya hian loan component tra te party kan clear mi lova chief minister special package po tho khatna kan han sema party kan clear mi lova thlai thar panga kan leya party kan clear mi lova heng zong zonga hianin ruling ni hi aman hla lo om zia nei chuang lo engma kan ni chuang lo ti engmi ram hui ri rui ti mayang khami ne na thlir hi chuan nia
ruling ni man hi awm vak lo ani kan sarkar nuai a hian chuwang chuan ke ni chuan party sarkar ni lo mipui sarkar din tura hma la kha kan lo ni ve bok si a chulaya chuanin kan in nga na ber mai kan mipui te min vote tu sarkar min siam sak tu te tuna hianin an rilruat thlep deuh ni in alang boka mipui sarkar kan han ti hi a thok le khata chuanin atu po hi ruling ni ila kan zo lo deuh ri tlema ata tol deuh hleka kalpui chi ani ormango ti te po min ngai tu atir deuh ani he po ni sengin he puthang te lo tlinga kalom puya ka hria su lo chuan by election a hian opposition laman sak voi thumna chau alani a by election chu ruling ta tur kan lo da deuh thin ania chuti laya opposition lam han tlin nal mai chu ataka ka lo ton ve to ania alom danglam ria maya chuwang chuan puthang te le MNA party po kalom puya tinama hi season politician ania kan zinga ro rel na lo tel ve tur hi kan lok pui karinga minti pui sui sot tura te po kan ngaya opposition sakle tha hi atu sarkar po in ram hian amamoa chuwang chuan pathian rem ruata ngain kalom pui tak set ani tin he kan saklo na hi kan party le kan sarkar hian keima ani in bi let nan le in siam that nana kan man apoi mo bera chutiang tur chuan tu na hianin han thlir let na review meeting te po kan nei dona in siam that nan man kan tum ani atom bara chuan kan thupui ber chu ram ro rel na pathian ram lo thleng ro se ti ani a chumi a thlen theina tur chuan kan thei top tak zet hian kan bezel don ani ti hi mi puiten min lo hriat pui ula kalu hle ani kalome